Buannel kan lut dawn tan e kan hma khu a lo lang ta hei a chheh vel eh nuam khawp mai thing ding te pawh an upa tawh a ni khi tlawng khi kan kalna lam a nia tihian saw tihian kan la kual pap a tichuan khu khu te khu ka hma mi khu duh te a nia tihian kei hian litre ruk tui ka khai a bag nen helai hi riah buk thin an ti a kal thin te an riahna hmun tah hian puan in an kaih thin a khi flag var te pawh an dah a ni engvanga dah nge anih phei chu ka hre lo tihian heng heng lai te hi tui awm a nih hi eee khai saw nuam tan ve. Khawvel ram chu kan Lalpa leh Krista ram a ni ta. Hei lung an phun diat diat hlawm mai. Hei. Te chu au chu tawh mai a ni hi vawi hnih kal nan tawh ang a. Hei sakawr ek eh hei khi lo an lo hal a chuvangin mawi tur angin lo mawi thei ta lo a nih hi saw rei maw khi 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 eh khai min rawn la ve dawn ang e duh te va mak ve. Ka hmai kal a. Selfie vekin ka la. Hei a chuti elo. Hei a kei chu ka nih theih nia. Video pangai sin ka lak. Hei thian pa mar ma. Ani hi. Eh hei ka tui khai te ka chau tawh teh mai nia hei. Tui te kan khai chho chang chang mai mawle ka ni pahnih te hi chu. Min a harsa ti nangin keini chu darkar ni leh chan veia kan thleng chho mai awlsam tein. Aw rual e tah hianin ka thing thi lai kha min hak phawt teh. Umm kan off rih ange nakinah kan chhunzawm leh ang.